kanzir janina kanzir le to chu array nia array chu variable antinan variable chi sang variable hi pakhat pani pathum mo ai tam mo kha mun khata a in si vek khan da khom taila khatiang ang variable chi sang a in zom khom ang kha array chu tin soi the me nga sam dan ber chuan variable kha box kan tia box chu chi sang kha a in sin lar phei ta vekila chu array chuan in atlu theya o me chuan ma se array chu a variable name in ang a return type in ang a data type ni chu in tamo float tamo khami in ang vek chuan a ming in ang bok khatiang kha array chu nia hei hi array lem chu nia box pakhat na hei hi 0 array reng hi hianin index an number an nei veka a chan chu a index number an nei angai na chan chu an variable name kha a call remote kha array call nan khan a man thei lawa array chu ngami print nan khan chu wang chuanin box te hian tiang box te hian number an nei ngai chuan number chu 0 tangin in tran zela share turania 1 atangin in tran lawa 0 array reng hi 0 tangin in tran ni hi array size is 5 ania 0 1 2 3 4 ania array size is 5 ani chuan heta hian a ming hi antinan array ming hi import da thaya e telo da taila an vai hian hem variable array zong hianin helai ami ming phat kha anin trom don ani chuan heta hin return type om lenga chumi a return type po chu anin trom vek dona ain ang vek doni hem zong hian array pakhatami chuan array hi chi sang tila pani oma pakhat chu one dimensional achina kan hmu ta hetiang hi one dimensional chu nia adang le oma adang le chu multi dimensional array nia multi dimensional array chuan hei chu 1 2 3 4 5 chu aro in om pheita pakhat multi a chuan hnuai hin om ne ngai hetian matrix angin om don chu tiang chu multi dimensional array nia hei hi array zia dana nia array declare dan ni chu ama sadera data type return type chumi chu int te float te khangau kha double amo khatiang vel ho kha kan mang thea chuan array name a he kan du kan mang thea chuan array size array khan in memory exam nge a reserve don memory han exam nge a reserve don ti kan du kan thang thea hi number kurania number 1 2 3 4 5 exam number ko a siam thea ni chuan hi array initialize dana ni a hi pakhatna chuan array size kan zel hanga chuan a size I claim hi a initialize thea a size I tam error a initialize thei lo ni omle chu hi 0 na array a index 0 na hi array a index 1 2 3 4 anita array size 5 anita entinan pakhat lo da bel le taila hemi tian pakhat kan da le bel le chuan error kan modon ni chan chu array size 5 chau nia paru kan declare chu bang chuan a ti theilowa ama error chu tiang pali chau hi lo da taila adik tho ani a chan chu panga ain kan array initialize a claim wang ania chuanin hetianga hi chuanin du za entirna a limit array size kan da lo chuan du za ta da thea du za da maila exact po error min ron pe don lo ni tuna programming entir la array simple theng ber ama sabera chuan
kan initialize nga in hay hi data type khan ya chuan array name a hian e ka ma World Cup line ni boka World Cup keno World Cup kan tinga chuan ta hian ama sawzok ang khan on tela a size 5 lo da taila chuan hi kan da lenga tiang bracket chuan chuan semicolon hi da thei ni lo tu nia entianan ama sabera hian index 1 a hian som tua som ni som thum som li som nga som lu ase som lu hi da thei lo chan chu kan index som ruk na hi a index 5 na 5 na ni to a chu bang chuan in a axis to ni chu a thei to lo panga a na tam to bang chuan hei hi tuna hei hi array kan initialize ta tuna array print cho dan a element print cho dan tuna lo print don tai la tuna hei hi a index 0 na hi lo print don tai la percentage d slash n kan tinga entianan ta hian index 0 is equal to tinga 0 is equal to World Cup 0 ni na san chu kan soi tong khan array reng chu 0 in trantina hi print kan du a hi print kan du chuan index number chu 0 nia index number ka tek mai tur ani index 0 chu 10 antinan index ta hian adang lo print du tai la index number atober hio atober chu pali ani a chan chu 0 1 2 3 4 samngar ani print ikhan index 0 to 10 index 4 to 50 summa chuan avai nan print sim tai la 1 2 hei hi index 1 2 3 and poi thak ve la 3 2 1 index 0 to som apina index 1 to 20 index 13 to index 3 to index 2 to 13 index 3 to 40 index 5 to index 4 to 50 again we can index headline number kha kan call me he ta yan chuanin headline ni value dik tak kha aron print mai ni chuanin tuna machine kan soi kha error kha enter nan som ru lo da le taila tuna hian kan number hi paruk kalo ni to a paruk hi kan print thelo panga ain paruk alen bangin kan index chung a hian memory reserve tu khan in adai to lo hi heta hian kan soi fia ve to memory box panga min lo reserve sak to kan tia ma se paruk thun kan tum la sia chu bang chona leng don lo ba chu bang chon error kan hu don ni too many initialize for in 5 object chu kan initialize kan da lu kan tum nem lu tuk tin ani ma se hi lo delete la comma 60 lo di tai la error kan hu lawang a chan chu
ta hianin top chin kan siam lo helaya kan da za thi ni nei automatic in helai mi za thi alo in reserve don ni katikania chuanin next tutorial a chuanin array chunga userina insert dan le print dan for loop ma array print chwa dan kan zil don ya